Pathian thu ngaithla a min lo thlirtu zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. A hmasain ngun taka thu ngaithlatute hnena Lalpa thutiam Zawlnei Isaia mung 55 chang hnih leh chang thum thu hi ka han chhiar hmasa phawt teh ang. Ka thu ngun takin ngaithla ula, thil tha chu ei rawh u, in nunna chu thil thavah chuan hlim rawh se, in beng rawn dawh ula, ka hnenah lo kal rawh u, ngaithla ula, in nunna chu a nung ang. Tin, in hnenah kumkhaw thu ka thlung ang, Davida hnena khawngaihna tiam tlat te chu. Lalpan a chhiahhlawh Davida, ka thinlung ang pumi ka chhar ta, ani chuan ka duh zawng ang apiang a ti ang ti a, a chanchin duhawm tak a sawi. Davida hnena khawngaihna a tiam tlat ang hi ngun taka thu ngaithlatute hnenah Lalpan thu hi a tiam dawn. Nangmah hnenah pawh chu thutiam chu a taka lo thlen theihna turin ngun takin thu lo ngaithla ang che. Tun tumah kan thupui chu Pathian thu awih a ni. Pathian thu awih a ni tawp mai a. Zawlnei Ezekiel-a bung 24 chang 15 atanga 17 Lo ngaithla ang. Tin Lalpa thu chu ka hnenah a lo thleng leh a, Mihring fapa ngai teh thawk leh khatah i mit tlaina ber chu ka laksak ang chia, i sum tur a ni lo va, i tap tur a ni hek lo, i mittui pawh a tla tur a ni lo, a ruk tein rum la, mithi sunna reng reng chu nei suh ang che, i diar khim la. I pheikhawk bun la, i hmui hup suh la, mite chaw pawh ei suh ang che. Hetianga Lalpan a hnena thu a sawi ang a, Ezekiela hi a awm chuan a mi Israel ho hel tak te hian Lalpa hi Pathian a ni tih an hre dawn a ni. He zawlnei hian Lalpan a hnena a sawi hi a tih tur rengah ngaiin thinlung inhawngin ngun taka ngaithlain a lo dawng sawngin a rinawm. I mittlaina ber ka laksak dawn che a tih awmzia hi kan hre theuhin ka ring a, a nupui nuna laksak dawn a ni. A nupui thih ni ah chuan a sun tur a ni lo, nupui thih sun a phal lo. A tap tur a ni bawk lo. Nupui thia ṭah han phal loh kha em em a ti awm tak te pawh a ni. I mittui pawh a tla tur a ni lo. A ruk tein rum la, mithi suna reng reng chu nei suh ang che. I diar khim la, i pheikhawk bun la, i hmui hup suh ang che. Mite chaw pawh ei suh ang che ti a. Pathian hi a strict hle mai a, Lalpan a hnena a sawi hi a ti awm rengah hian a ngai hmiah mai a, Lalpa ka nupui thih nia ka sun lovang maw, ka mittui a tla lovang maw, a va mak ve, mi va han duh em em ve te pawh ti awm tak a nih laiin Lalpan sun a phal loh avangin a sun dawn lo, ṭah a phal loh avangin Ṭah kha a tum lo. Lalpan a sawi ang anga awm hi he zawlnei hian a amen hmiah. I mittui pawh tla tur a ni lo, nupui thiam mittui tla lo. Mi ten a nupui pawh a lo hmangaih lo a nih hi an tih te pawh hlauh ve awm tak a nih laiin mi ngaihdan tur hi a dawn lo reng reng a, Lalpan a sawi hi a ngai pawimawh ber. Tu thu mah ngaih pawimawh dang a nei lo a, Lalpan a sawi ang anga awm hi a tana tha a a tih turah pawh a ngai a, a ruk tein rum la a tih ang hian a ruk tein a rum in a rinawm a. Mithi sunna reng reng chu nei suh ang che tih ang hian a nupui thi Mahse, mithi sunna reng reng nei lovin heni mini hian a awm hmiah. Zawlnei Ezekiela hi a nupui thih ni hian Lalpa thu ang angin a awm tawp a. Lalpa thu zawma a thuawihtute hnena thil thleng chu Tirhkohte thil tih bunga chang 32 kan chhiar chuan Thlarau Thianghlim Pathianin a thu zawma piangte hnena a pek tih hi. Thlarau Thianghlim chu a thu zawm apiangte hnenah Pathian a pe tawp. Ezekiela hi a nupui thih niah hian Thlarau Thianghlimin a khat ngeiin a rinawm. Lalpan a thu awi a nupui thih nia awm dan tur a sawi ang anga awm a hi. Lalpan a ngai pawimawhin Thlarauin a chenchilh a rinawm khawp. Mittui tla tur a ni lo a tih ang hian mittui hi tla lo tura amah pawn a ngai. Mite chaw ei a phal lo, nupui thih nia chaw a nghei in a rinawm. Chungte chu a va na deuh ve em em a, te pawh tih ve awm tak a nih laiin a ti miah lo. Lalpa thu awi aia tha hi a awm lo. Keimahni thute keimahni ngaihdan te hi Tam tak chuan kan dah lal fo thin a, mahse a thu awi apiang, a thu zawm apiang te mifing ni hlawh eng thawl zalen Lalpan thlarau a a luah a chenchilh a ngaih pawimawh thin te an ni. Heti anga a thu awih taka Lalpan awm rawh a tih anga a awm hian Israel Pathian laka luhlul ho hian Lalpa hi Pathian a ni tih an lo hriat phah dawn. A pawimawh ber chu a miten Lalpa hi Pathian a ni tih an lo hre dawn a ni. A miten Lalpa'n hriat theihna tur chuan Lalpa thu ang anga a awm hi a ngai ve tawp a ni. A dawt leh ah chuan Genesis bung 22 chang hnih kan chhiar chuan Pathianin Abrahama hnena thu a sawi, a fapa Isaka hlan tura a thu sawi kha Pathian tawngkam tawite kha kan chhiar dawn. Tin, ani chuan i fapa, i fapa neih chhun, i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, chutah chuan halral thil hlanah hlan rawh a ti a, Lalpa, ka fapa, ka fapa neih chhun ka hmangaih tak hi Moria ramah hlate khuah ni thum kal zetah hian ka hlan ang maw? A dang min pe bawk si lova ka neih chhun hi ka hlan ang maw? Ngaihtuahna eng eng emaw te pawh han neih ve awm tak a nih laiin Lalpan a hnena a sawi hi Abrahama hian a ngai pawimawh a, chu chu kha kha ka pe ang che, ka tihsak ang che tih Pathian a sawi lo reng reng. Engmah Pathian hian tiamkam pawh nei lo. Mahse Abrahama hian Lalpa thu aia ngaih pawimawh hi nei lo. A hnena sawi ang ang hi ti turin Abrahama hi zan atang hian a rilru hi a siam sa diam niin a lang a. Tichuan zan a mut dawnah pawh zing tak a tho va, a fapa halral tura inbuatsaih kha a rilru hian a fulin Amah a inbuatsaih sa niin a lang. Tichuan a tuk zing takah chuan a tho va, a fapa halralna tur thing amah ngei tar kum 114, 15 bawr vel a nih tawh te pawh rinawm. Chutiang mi chuan chhiahhlawh tlangval thing eka rawih awm te pawh a nei ve teuh in a rinawm. Mahse amah ngeiin Lalpa thupek Ti hlawhtling tur hian tartha chau tawh tak hian thing a ek chawrh chawrh. Chhiahhlawh tlangval pahnih hruaiin Moria rama pan vang vang nilengin an kal a. Tlai a lo ni a, an riak a, zanriah te pawh ei turah ngai ila a tuk zing takah thoin Zing takah a tuk thuan te pawh an ei ni maithei. Nilengin an kal leh a, tlai a lo nia an riak leh a, a tukah an han kal leh chu Moria tlang hla fe ah an hmu. Chhiahhlawh tlangval pahnihte hnenah chuan hetah hian lo awm ula, naupang nen sawtah tlangah sawn kan va kal anga Pathian kan va bia ange, kan lo kir leh thuai ang a ti. Abrahama hian a fapa a halral tur hi amah halralna tur thing a tel kha a put tir a, tlang an thlen chuan thing tel chu a fapa koki atang la thlain a phelh darh a, a chhep a, a chungah a fapa a duh ang taka. A duhna lai taka vih chat theihna turin che thei lovin a han phuar hlawm a. Lalpa thu a ni helai pawh hian Abraham hian a ngaih pawimawh ber. A fapa hian a pa thil tih dan te a en a ngaihtuah hian a pa in a vit hlum anga hal ral dawn a ni tih hi a ngaihtuah a rinawm. A fapa lainatna leh khawngaihna aiin Lalpan a hnena a sawi tak ngaih pawimawh hi Abrahama thinlung a lian ber. Keini chuan kan fate ngaihdan tur te, kan nupui ngaihdan tur te, Kan thenawm khawveng te ngaihdan tur te, kan rawngbawlpui te lo ngaihdan tur te kan ngaihtuah a, Lalpan kan hnenah a sawi a ni tih hre reng chung pawhin mi in chutiang khatiang chuan min hmuh phah anga, min lo ngaih phah anga tih te pawh hi kan ngaihtuah kan dawn fo awm e. Mahse, Abrahama rinna pa, Abraham rinawma Pathian thian Ti teh a, a hming duhawm tak amah Pathian ngeina a vuah kha rinna pa Abraham rinawma Pathian thian ti teh a vuahin a awm. Chutiang a vuahawm reng chu a lo ni. Pathian thu aia ngaih pawimawh leh a thinlungah hian pawimawh dang a awm lo. A fapa in hlauhin thlabar hle mah se, Lalpan ti rawh a tih taka hi ngai pawimawhin a fapa a phuar lawm a, a zak dawhah tak vih te pawh a tum a rinawm. Mahse vihna tura chem te a ban laiin Lalpa aw a hre nawn leh a. Lalpan, Abraham, Abraham, naupang chungah khan engmah tih suh. I fapa i neih chhun i hmangaih tak pawh mi pek i ui loh avangin Pathian i ṭih tih tunah hian ka hre ta. Mal ka sawm ngei ngei ang che. Lalpa hian a thu awih te tluka ngaih pawimawh duhsak a neiin a rinawm lo. Pathian aw kan hriat khat viau nachhan te hi Lalpa thu aia keimahni thu kan thinlungah pawimawh fo vang te pawh a ni ang a. Pathian hian Abraham-a a rawn koh hian vawi khat Abraham a ti mai lo va, Abraham, Abraham a rawn ti nawn awn awn. Abraham-a hian amah ngei Pathian hi a ko a ni tih hi chiang taka hriat theihna turin Abraham, Abraham a rawn ti. Hetei ka awm e a ti. Hetei ka awm. A koh ah hian hetei ka awm a ti. I fapa i nei chhun, i hmangaih tak pawh mi pek i ui loh vangin Pathian i ṭih tunah ka hre ta, mal ka sawm ngei ngei ang che. I thlah te chu vana arsi zat leh tuifinriat kama ṭia vut zatin ka ti pung ang. Neihchhun pe phaltu hi Pathianin vana arsi chhiar sen loh zat thlah te pe dawn. Pathian chu fakin awm rawh se. Chu mai chu Lalpan tawk a ti lo a, tuifinriat kama ṭia vut zat a tam pek a tiam. Neihchhun pek te hi van ṭha mai mai em? Neihchhun pek phal te hi a hlawk hle mai. Lalpan chu chu duh tawk lo. I thlah te chuan an do te kulh kawngkhar an neih sak ang a la ti deuh deuh. Abraham a thlah Israel ho ten tu pawh do se, tu nen pawh in do se, an hneh anga an thlah an hneh anga an do te kulh kawngkhar an neih sak dawn hnehtu ah an tang dawn. 6 days war te kha kan hria. Anmahni dotung tam tehlul nen a dotun tam poh leh tlawm an tam ting. Pathian chu chawimawi nawm rawh se. Engvang nge? An pu Abrahama'n Pathian thu a lo awih vang a ni. Amah nge inhlawkna a tel bakah a thlah te kal zel pawh inhlawkna an tel dawn. Tuman an ngam ngai dawn lo. A van tha mai mai em. Pathian thu hi ka thu ai hian awi a tha zawk. Keima thu aiin Lalpa thu awih hi ka tan a hlu a ni. Lalpan tawk a la ti lo. I thla chuan khawvel hnam tin an la tho veng ang. Khawvel hnam tin tho venna chu Isua Krista, Abrahama thlah atangin Lalpan hetiang hi a lo la thleng dawn a ni tih hi an sawi chu mawle. A dawleh chuan Zawlei Hosea hnenah Lalpa thu lo thleng a, Nawhchi zuar nupuiah nei la. Nawhchi zuar lakah fa hring rawh an tih chu mawle. Lalpa zawlnei, i thu puang thin ka ni a, i zawlnei hian nawhchi zuar nupuia ka neng maw? Mi Miin ka thu engah man ngaih lo phah lawng maw? A chi lovang a. Zawl neihna nawhchi chuan nupui a nih te chu a fuh lovang a te pawh tih awm a ni. Lalpan a ti a nih chuan mi ngaihnep in awm dawn pawh ni se pawi a ti lo. Lalpa thu awih taka hi a ni. Pathian mite thinlung a pawimawh thin ni. Deep Life ma fanu Gomeri nupui a nei nghal hmiah. A hruai hawng a, a lakah fa Jezreel a hring. Tha te tein fa mipa fatirah an hring. A lawm ve viau pawn a rinawm. Amaherawh chu a hnu leh a fa a han hrin leh chu Pathianin a hmingah Lo-Ruhama i leinat lovi sarh. A pasal awm lo hlanin a nupui Gomer hi a lo ui reng aniang a, a fahrin pawh in ui rehna lak atang a lo piang a. Fatenawm tak a nih avangin leinat tlak pawh a ni lo, chuvangin leinat lovi sarh a ti nih duh hmel khawp mai. Mahse. Ama rila rah a fa ang maiin duat leh lainat hmangaih takin a en kawl ni awm tak a ni. Chu chu a la tawk lo. A nupuiin fa dang a hring leh. Mipa, a nupui hi a lo ui re leh a niang. In ui rehna atangin sawn a hring leh a niang. Lalpan a hmingah. Ka mi ni tlak pawh ni mai mai lo hetiang miten awm bawlhhlawh tak hi. Chuvangin a hmingah pawh lo a mia ka mi ni lo a saruat hi a ni. A rapthlak hle mai. A mi Israel ten Pathian hmangaihna an hriat theihna turin hmangaih tlak loh te, enkawl tlak lova ngaih te, duh tlak lova ngaih te Pathian hian a pe nawn awn awn. Ka mi ni lova sa rawh a ti. Chutiang ang fa chu ni mah se, a fapa ngai angin hmangaih leh duat takin a pawm a ang khawp mai. A la zo lo cheu. A dawt leh ah chuan a nupui hian mipa dang a um san daih. Nu ber a fawr bo daih. Mipa dang a um a an tlan bo daih, an fate an la tet teh lul nen chung pawh chu nawhchi zuar hian engmah dang a ngaihtuah lo. Sex nawm chenna bak hi a ngaihtuah lo reng reng a niang. A pasal a ngaihtuah chang lo a, a fate pawh a ngaihtuah chang lo va, sex nawm chenna ringawt hi a thinlung a awm a, a pasal zawl nei thuhrila vak chhuak vak chhuak hi A lakah kham khawp a hmu lo aniang. Chuvang chuan mipa dang nen an fawr bo daih. Hnathawk peih lo fawr bo mai mai chuan tukṭhuan zanriah ei tur te hi an nei ta bar lo aniang. Chu chu Lalpa'n a en liam mai mai theih lo a, Lalpa thu zawl nei Hose hnenah a lo thleng leh a nih chu mawle, eng thu nge lo thleng? Heti ang hi a ni, Kal leh ta la hmeichhia midang duh lai uire nu chu va hmangaih rawh. Ka mi Israel te chuan Pathian dang hnen lam hawiin grep chhang te ngaina mah sela, Lalpana hmangaih reng ang bawk hian a tih chu mawle. Nawhchi zuar uire nawn awn awn chumi hnu a tlan bo, mipa dang nen a tlan bo, chu mi chu va hmangaih leh la, hruai haw leh rawh Lalpan a ti. Lalpa ka zak zo zai tawh te pawh a tih awm tak a ni. A zak pawh a ni mai thei, a chak lo pawh a ni mai thei, mi ngaihdan tur te pawh a dawn mai thei, mi ngaihnep leh zual te pawh a hlawh mai thei, mahse chung zawng zawng aia pawimawh chu Lalpa thuawih hi a ni. Lalpan a sawi ang takin a nupui Mipa dang nena tlan bo rethei ber taka awm zawng chhuak turin barley chhangphut homer khat leh homer chanve leh tangka 15 te chung keng chuan a chhuak a, a tawpah a va hmu a. A lei leh tan i chawm leh chung chuan le Lalpa thu hi ni pawimawh ber ni. A chhungten kan zak lutuk men pawh kan meng ngam hleinem an lo ti mai thei. A chhungte chu lo meng ngam malek mahsela a pawi lo. Lalpan a hnenah a sawi, Lalpa thu ngaih pawimawh hi zawlnei thinlungah a pawimawh ber. Min ngai nei mahse a pawi lo. Lalpa thuawi hi pawimawh zawk. Lalpan tih tura sawi aia pawimawh hi Pathian mite thinlungah a dang a awm ngai lo. Thil dang nen hian an compare ngai lo ring reng. Lalpan a sawi apiang hi an ti hmiah hmiah mai. Chutih laia Pathian thu awih loh Saula kan hriat theuh a tawp nan kan hmang dawn. Saula hnena Lalpa lo thleng, Pathian thu lo thleng chu Amalek ho run rawh, that chimit rawh. Mihring bakah ran zawng zawng an vaiin that mang vek ang che, pakhat mah zuah su ti. Chu thupek rum tak mai hmuh chuan Saula hi a sipai te nen an feh chhuak a, ral run turin an va kal chu an va that hle mai. Mahse a pawimawh ber. Amalek lal Agaga a that lo. Bawngte beram te a thau tha tha an zuah bawk. Chungte chu rawn khalh hawng a, bawng an bu chuah chuah a, beram an be chuah chuah a, a ngeiawm leh huatthla la awm ber an lal a nung chungin a rawn kai hawng bawk a, Pathian thin a ur khawp. A thuawi lo lakain Pathian thin a ur hle mai. Lalpa thinur tawngkam Samuela hnen atanga lo ri chhuak chu helna hi a en thiamna sual te nen a inang a, luhlulna hi milem biak leh Pathian lem biak tluk a ni tih a ni. Pathian thuai lo hi hel a va rapthlak em! Milem bia leh Pathian lem bia min tih chu mawle, Pathian thuai loh hi. Chutiang chuan Pathianin a charge nghal hmiah. Chu mai chu a tawk lo, Lalpan a thuawih lo hi. Thlarau a awmpui a chenchilh hi a duh tawh lo, hman theih loh, a duh zawng ti tura a tir a, ti duh lo tu hi Lalpan eng atan mah a ti tawh lo a, Pathian thlarauin a chhuahsan daih. A rapthlak kan ti em? Mahni duh dan leh thu thuam hi Lalpan a control theih loh hi. A thu ngai pawimawh lo tu hi a thlarau thianghlim in a chhuahsan chu mawle. Lalpa thlarau in an chhuahsan chuan Saul a nun a buai. Enge lo thleng le Lalpa tirh ram huaiin a rawn ti buai nghal. Engtin nge awm zel le? A sipaite zinga tuman an tluk loh. Goliatha thattu chawimawi tlak min an chawimawi kha a itchik nghal. Davida a itchik thah tumin Saula thinlung hi ramhuaiin a ti khaw lo. A fanu nei se a tih pawh kha a tihna chhan kha Filistia kutah tih thih tih hlum a duh vanga a neih tir a nih kan hria. Saula hian ral dona chang pawh hre tawh lova Pathian thu awih lo chuan a tana hlu tangkai ber sipai dang aia tangkai Ral dona ah pawha hlawhtling tuma thah ngam loh thattu hi thah tumin sipai thlan thiau sangthum hruaiin thlalera ni tina zawng NZD thlalera te Maon thlalera te Zip thlalera te a makpa Davida zawngin a va kual a va kual nih chu mawle. Tunah pawh hian Pathian mite sawt sawt te pawh kan awm ang a. Chutiang tih ching te chu Pathian thuai lo a ni. Kan pastor te that lohna lai te, kan missionary te that lohna lai te hria sawt sawt te hi Pathian thuai lo, ral dona tel ve tawh lo te. Hei evangelist te pawh hian sawi neuh neuh te kan hlawh ve fo mai. Ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, Saul a ang. Pathian mi dotu raldohna chang hre lo hi an tam a ni hi ka ti ta a, ka lam atang lo chu mi do, mi lak khawmpui lo chuan a ti darh a tih kha Lalpa lam atang lo te hian Pathian mi te hi an lo do duh khawp mai. A tawpah chuan enge lo thleng le? A tawpah chuan maw Filistia ho nen Saula ho te kha an indo, Lalpan a awmpui tawh loh avangin Sawla hote a dawi zawkah an tang a, hmelma hoin an that teuh mai a, an tlan chhe hum hum a, an um zel an um zel a. Sawla fapa Jonathana te, Abinadaba te, Malkisua te an thi. Chumi dawt leh ah chuan mi dang zawng zawng te pawh tih hi a sipai dang zawng zawng te pawh thi a tawpah Saula hi mang ang takin a awm. Hmelma te kutah thi dawn in hria a, a ralthuam kengtu hnenah min that mai te ti. I khan daih ken khan min chhun tlang rawh ti a ngam lo. Khawnge i ngam lo maw ti a, a khan daih. Aman a bawh a, a thi. Pathian thawi lo chuan enge tih le? Amah leh amah a inthat. A ral that tha duh lo hian amah a inthat a nih chu mawle. A dawt leh ah chuan a ral thuam kengtu hian a pu tih angin a ti ve a, amah pawh a thih ve chu mawle, a khan daih a bawh ve. A van rap thlak em? Pathian thuawih loh hi a pawi satliah emaw kan ti a, keimah tan ngei hian a pawi. Midang pawhin an chhiat phah. A thuawituten Lalpa malsawmna an dawng a, Pathian a ropui a, mite tana malsawmna thlentu a ni a. A thuawih lo erawh chu mahni hmelma kan lo ni ngei a ni. Mahni chhiatna turin kan finna, kan remhriatna te kan lo hmang mai a ni. Lalpan kan za tan malsawm rawh se.